Pathian thu thiangin chhiar in i ngaithla ila. Timothea thawn hnih bungli chang hnih atanga chang nga hi zaninah hian Bible study ang deuhin kan ti chho ang a, tiang chuanin kan sawi tur chu ni mai ta sila. Bungli chang hnih atanga chang nga Pathian thu thianghlim chhiar in ngaithla ila. Thu chu hril rawh, a hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh. Dawh thei taka zirtir chungin an thiam loh hriattir la, zilh la fuih rawh. Zirtirna ding an ngaih peih loh hun a la thleng dawn si. An bengte zat avangin anmahni duh zawng angin zirtirtute an hnenah an khawm zawk ang a, an bengte chu thu tak lamah an chhungawng ang a, thawnthu lam panin an peng tawh ang. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, chanchin hreṭiltu lam hna thawk lei rawngbawlna kha hlen rawh ti hi nia, a thu kan chhiar te Lalpan kan sa tan min sawm chak rawh se. Amen. Awle, tunah khanin kan han chhiar a Pathian thu, Pathian thu nung em em mai nia, chuan thu hril, thu chu hril rawh a rawn ti a, helaia thu hril hi Bible commentary te kan han en chuanin, Bible keua Bible atanga thusawi hi a lo ni chiah lo deuh a, helai a rawn sawi danah hi chuan mi tu pawh ngun taka kan kan han ngaihtuah chuan thuhriltu helaia thu chu hril rawh a rawn tih hian a rawn sawi tum ber chu mi ina amah a enge Pathian hnathawh leh anmahni entirna atana inhmang a, mahni nun entirna atana inhmang a, Mi nena Pathian thu sawi a hrilh thin te kha ang kha helai ina thu thu chu hril rawh a rawn tih hi nia. Tichuan helai hian kan hmuh ah chuan a hun lovah te a hunah te hun lovah te bei zel rawh tih a nia. Tah chuan. Engtin nge hunah te hun lovah te kan bei ang? han tih chuanin a awmzia vekah chuan Pathian thu hril turin Pathianin kan nuna a hnathawh te leh Pathian hnathawh kan nuna thleng te khatiang anga inhrilh chhawnga nitin a awm reng tur khan inhrilh chhawng reng tur khan i Awm reng turin maw Pathian thu kha ngun taka ngaihtuah inring reng turin he he thu hian min rawn hrilh a ni. Tichuan a rawn sawi danah phei hi chuan zirtir ngu dawh thei taka zirtir chungin an thiam lo hriattir la zir la fuih rawh ti nia. Helai an a lan danah phei chuan A awlsam ah emaw, a hrehawm ah emaw, a nuam emaw, nuam lo emaw, engpawh chu ni se, a khawlhkham deuh emaw, khawlhkham lo emaw, pawn lang emaw, pawn lang lo emaw, a ti zel te ang tiang khan engkim thu hril tura inpeih kha a rawn sawi a ni a. Chuan a rah chhuah kha in hmu nghal emaw, hmu nghal lo emaw, Timothy nen a tirhkoh pawl a lehkha thawn a nia. A rah chhuah i hmu emaw hmu nghal lo emaw, i thusawi atang khan miin dam nan chang nghal emaw chang lo emaw ngaihtuah suh hril pawp rawh a ti a ni maw chu chu a rah chhuah hmu emaw hmu lo emaw hril mai tur ka ni. Pathian ina helai tuina min hrilh chu thu kha kan hril mai dawn tihna a nih chu. Engtinge kan hril ang kan tih chuan Kan nunin thu kha kan hrilh thei a, mahni entirna atana inhmang ngamin leh kan thil tawn tawh atangin thu kan hrilh tur a ni, Pathian thu kan hrilh tur a ni. Tichuan helai a hun ah te hun lovah te tih hi lo chhuahna tlem kan sawi lawk anga lo chhuahna an tih lai hemi nena inmil em em mai chu England ah hian England ramah khuanin puithiam pakhat hi a awm a, Puithiam pakhat hi awm a, chu chu Pathian chhandamna changa hlim em em mai a, puithiamte chuan kan hriang a, nitin temple ah inthawina te an hlan a tiang khan thil chi hrang hrang an buaipui a, kha kha he puithiam piangthar hianin enge Pathian chhandamna hrilh a theih tawp chu a, mite midangte hrilh kha nuam a ti a, a rawngbawlna kha a kalsan deuh niin a lang a, tichuan a nuah khan in thenkhat khanin an lo hek a. An bishop te hnenah khan an lo hek a, ka an chu bishop chuan intiang hian a hrilh ta a, hei i i rawngbawlna te ngai ngai nep lek lekin leh puithiam nihna ang chi i tih tur te thulh lek lekin thu i hrilh thin niin ka lo hria a, engtik hunah nge thu i hrilh reng reng a tia he chu England lama rama puithiam pa chuan tiangin a chhang a. Kum khatah vawi hnih chiah thu ka hrilh thin, a ti a. E, a nih chuanin hriat a nuam deuh hle mai, i hrilh char char emaw ka lo ti a, a ti a. Tah chuanin, A nih leh eng hunah te nge i hrilh thin a? a ti a. A hunah te hun lovah te chuan sap tawng zawng chuan in season and out of season, a hunah te hun lovah te ka hril thin a tia. Tiang chuan nitin a hunah te hun lovah te eng nitina kan hril kha a lo pawimawh hle tihna a ni. Zirtir fan fan turin Tirhkoh Paula'n Timothea hnenah thu thawn a. Mipuite zirtir fan fan turin thu thawn a, an bengte zat avangin thutak lamah an chhung anga thawnthu lam panin an peng tawh ang te tia mi awm dan tur kha a rawn sawi a ni. Amaherawh chu chuti chung pawh chuan nang chu engkimah fimkhur la a rawn ti a, helaiah hian Zirtir fan fan rawh mipui pat chu Pathian thu hmanga hneh turin a cha a ni. Mipui kha Pathian thu hmanga hneh turin a thu sawi char char chuan eng emaw ti kawng tak khan e a hneh hun kha chu awm ang maw? Chuvang chuan thu kha hril pawp a hunah emaw hun loah emaw thu hril tawp turin a chah a nih chu. Chuan a rah kha hmu emaw hmu lo emaw hril mawp mawp mai rawh a ti a ni. Tichuan, hei hi pawimawh em em mai a, Pathian thu hmang hian kan inhneh em? Kan rawngbawlna kawngah te engte pawh hian Pathian thu hian min hneh em? Maw kan rawngbâwl te, kan rawngbâwlna te heng ang chi te zawng zawngah hian Pathian thu hian min hneh tak tak em? Leh Pathian thu hi kan sawi tam em? Tih te kha kan rilru a lo ngaihtuah ta ila. Tirhkoh Paula chuan nitin, enge nitina Pathian thu hril tur hian min duh a ni. Tichuan, helaiah hianin beng za tih hi rawn awm a, beng te chu a sat avangin te rawn ti a, helaiah hian beng za tih hi chu an han hrilhfiah danah chuan duham leh thamkham khawp hmuh lohna, enge tawng hmang thiam leh thusawi thiam te lama beng dawhna leh thuhril dik leh tha te enge hnawl thinna ang deuh kha a ni a. Chulaiah chuan An bengte zat avangin anmahni duhzawng angin zirtirte an hnenah an la khawm zawk ang ti nia, chu chu tunlai ah pawhin a ni chiang viauin kan hria. Pathian thu tak sawi ang chi te hi kan kalkan deuh ti tih a, maw tum deuh te chu i kan hre theuh ang a, kan kan puitling Sunday School zirlaiah te pawh Pathian rinna vawnhim chungchang te pawh kan zir tawh a, chumi ni vang chuan hei hi tunlai hun hi niin kan hria. E, thil hrang hrangah thawnthu lam panin an peng tawh ang maw? Chumi awmzia chu a lar apiang leh a enge anmahni beng verh zawng apiang kha an tui tawh a, thutak lamah e an beng an chhungawng tawh a ni. Amaherawh chu keini Kristian thalaite erawh chu e Tirhkoh Paula chuan engkimah hrehawm tuar a, fimkhur a, chanchin tha lam hna thawk turin min duh tlat a, hengte vang hian rawngbawlna hi Heng point hrang hrang paruk hi kan sawi leh ang a tichuan kan duh tawk ang a. Heng te hi point hrang hrang paruk te vang hian rawngbawlna hi hlen loh hi awl thin a, lo inchhinchhiah a enge lo chhinchhiah ta ila hlauhna te rinhlelhna an belief maw ka tih ang chi a rinlohna te pawh a ni ang chu. Khawvel lam ngaihtuahna tih te mihring hmaizahna sawiselna leh sawichhaihna leh sawi sawi chhiatna leh ka tih ang hlauh vang te pawhin kan rawngbawlna te pawh kan hlen lo thin a, sual thil tih theihna vang liau liau pawhin rawngbawlna kan hlen lo ve thin a ni. Chung ang zawng zawngah chuan Tirhkoh Paula chuan nitin thu hril turin min duh a, thu chu hril rawh a hunah te hun lovah te pawh Bei zel rawh, dawhthei taka zirtir chuin an thiam lo hriat tir la, zilh la fuih rawh min ti a. Mi eng ang pawhin lo hun harsa leh hrehawmah pawh lo awm mah sela, lo hrehawm viau mah sela, i ril ringtu Kristian thalaite chu engkimah fimkhur a hrehawm tuar a, chanchin tha hriltu lam hna thawk a, kan rawngbawlna lem turin Pathianin min sawm a ni. A thu kan sawi Lalpan kan za tan lo min sawmsak rawh se. Amen. Pathian bak hun a in tawngtai ang. Hallelujah Lalpa zaninah hian hun tha min pe kan lawm tak zet a. Lalpa i thu hlut zia te leh i thu hril hlut zia te zaninah kan rawn puang chhuak a ni a. A kim lovin kan hria a Lalpa. Lalpa khawngaih takin Thlarau Thianghlimin nangmah min chhut zui sak la. Kan zavai hian Thlarau Thianghlimin min pawl chhunzawm la, kan hun hman leh zel tura pawh Thlarauin min awmpui chhunzawm zel ang che. Engkim vangin kan lawm e, Isua hmingin kan dil e. Amen.